ole ngai thatu te inwa in chibai leve kule man lai hian mowa khopuya chuan papakhat pure yatia an kau chu a uma pure ya chu panelom lau tak mai hi ni in englai mai po hian atum muk reng maya thil haute te apu lung oilo na tura se thein thil soi sel chu aching hle ni ni kha chu pure ya chuan pa ka len tumin ha an bua saya chuti lai chuan a thenom nu pikai li ang thom chu a seta a enga tinge momin zar buai reng mai le engma po ka ti theilo hi na tho tur ka nga e mai hi mole min lo ti buai reng lo te ti in a ui chu pikai le chuan alo hawani a thenom nu chuan engtin ma ama chu ron ti buai mi alo ma che chutia a ang thoma han sha jingot bo chuan a huna chang chuan alo thin jim ve em maya Peter an chele lutuk mai ingoi mai ve theilavim munile tiang te chuan zana po tui takin kamu thei don nang atile ta muara chumin nuwa chuan a ina chang chuan kal chuakin paklam chu apanta a pa ka thlen chuan a thut fo thin na mun a thut thleng ngai nat em maya chuan a thuta ni ti chuan a chanchin puken chu phor chuakin a han kewa tuna chuan thlamuang takin ka ve thei to emang chu tia choin chanchin bu chu a chiar tanta a han chiar don chan chau tia chuan o hi a shileta a o chuan khonga in min lo she thiam te ka thil zor te hi min lo le sak ve thengem aron ti a pure chu a han hoi chua chuan abula chuan mi panau pang trep te mai loading reng mai chu a muta a ama chu ti ma ni in pure he na chuan a chang zor chu le sak turin angen ta a pure ya chuan nin mel em a chu mi panau pang ti ma chu lo en chung chuan min lo ngai thate no pang vo in ya hian min ti boy em tur thil ka lo tong nem to te sin chuwang chuan min ti boy lovin min kal san le wat zong mai te alo ti deuh maka ti ma chu ngai poi mo lo ti sha tak chuan a chanchin bo chu a chiar san le ta daya ma che chu mi panau pang je the mel tak mai po chu alo be dong du bik chuang lawa pure ne na chuan ma che kapu khongai takin bom khat chau tal hi min le sak sham ru ti ina alo ngen non ve le ta a pure ya chuan mel nel om lo zet mai le thinrim mel tak maya ti ma chu lo mel deuh run chung chuan I chang zor pakhat te ma kha kamamo love kalson wat mai te min ti boy rei to lutuk alo ti win le ta tuara chu mi panau pang khongai thlak tak mai chu abe dong ve ta a rilunat mel tak mai le za mel em chung chuan chulai huna chang chuan chak takin atlan son ta ni chu mi nuwa chuan puti ma chu a thutna chang chuan tho chuakin apia dewa fountain omna lam chu apanta a akalpa chuan enga tinge momi hi ke mang hi anum ve reng lo mai le nin om hlom lutuk mai ti in ala phun nuwa tui chik omna bul chu awa thlen chuan ahnung lama chang chuan mi tui emo thom hlowar vek mai inbel hi arongkal chuak ta a reya chuan chupa chu a han mo chuan alo thin rim le ngal ringota enga tinge mo ke ma aminom tir po hi in tum mi alo mai le khoila ya po kalila min ti buai tu an lo om zen mai chu ni hi ti in an han ang le ngal ringota chupa chuan pure ne na chuan in beng da te pure elai huna hian nangma ti buai tur che ni lovin chanpui tur che local ka ni zo ka sin alo ti a chutia apel sian ngai reng lo mi in aminga a han ko mai chu pure ya chuan makati ta hle maya ahne na chuan engtin ani tunge ni chuan engtin nge kaming te ilo sha the zo ti in azota chupa chuan angel thil enge mozir tir tu chia ihne na local kani e ti in alo changa pure ya chuan athu choi chu oilo mel zet mai chuan eng angel chung chang e moi soile kan chen om vela drama chang thin chingami pakhat ini ve don hi ilem chan thil vel chu lo oi sak tur che in min lo ring boy lo mai te engbo ni che min kal san ro atile ta a
amai ro chu pureya chuan a thu soi chu oilo hle ma se chu pa chu angela alo ni tak taka pureya chuan a thu soi chu a oilo wani ti a hria chuan angela ni nge ni ti lantir na tura dan chuan a kut chu a han tiri sewa ti chuan an ma a borua ka chuan silver rong but moi em mai chu alo om ringot mai ani chu a han mo chuan pureya chuan makati in a chong hle maya engthil nge lo thleng ta hi le nang hi angel ini tak tak amo amak hle mai angel engting nge ka mu the ti in azo ta chula angel chuan o ani e chuan ka shil to chiang khan helai muna ka lokal chan chu chanpui che ka du wang ani e ati a pureya chuan ma se engtin nge min chanpui anga ti in alo zot le a angel chuan he silver buthi lala ti chuan mi tu emo chunga I thinarim em huna silver buthi ipun zel thin don nia ti chuan silver but chu ipun vele chuan silver but chuan mi I thinrim em te nuna chuan nangma hi awm thir don che ni chuan anmani angai omlai chuan anmani aya fingzo ka I om the ni chuan lomana tan rang ka chakle lunglu te I hlo zel don ani ti in a shilta a chutia angelin rang ka chakle lunglu chungchang te a han soi chwata ka chuan pureya chuan a soi anga ti chu alorem ti ngal don maya ma che angel chuan soi chun chom le jelin amai ro chu chutia anmani anga I omlai chuan nangma chu thil ti swal tu jok an laka ril rudik lo tak lo puthin tu jok ini ti in she chuak ani ro chuan silver but chuan nangma ni na khan ada let le zel don che ni ti in a soi som le ta a pureya chuan a teu lo mai chutiang thil chu a thleng ho lawang a chan chu ke hi englai mai in dik lo jok kan ngai reng hle nem alo ti wata angel chuan ole a thalum tia lo soin pureyan a enjeng lai chuan abo zui le ta ni ti chuan pureya chuan silver but chu ala a in lama a hong ta a zana chuan tui takin amu hila ma che jingkar ma tak maya chuan a then om nu pikai li ang thom chuan aron ti har le ta a pikai le chuan mingkal san ti hetiang chuan na ka thok thei don reng hle nem mule enga tinge momin tui boy reng mai le engma po ka ti thei lo hi ti in awi chu alo hau me ka a then om nu ang thom han sia chuan pureya chu a thin ur le ta em maya ma se chu vele chuan angelin anhena chu chei kha arilwa chuan lo langin silver but pahni chu ala a akele lam le lama chuan a pahni chuan abunta a silver but a han bun zo vele chuan mit khap kar le ka chuan pikai le in chunga chuan lo om der tu in ama chu pikai le a chuan alo chang to bokani pureya chuan makati hle maya angelina suyang khan a thleng tak tak ani hi ati a chuti lai chuan abula chuan uite pikai li uinge mai chu aron kala ake vela chuan aron nor ta sek seka pureya chuan kalson te ininom e mai mingkal san te tia soin chu uite chu akal san ta a aril cham e mawang chuan chaukalam apana chauka chuan e tur sia mai tur chu a han zong ta a reilo te a chuan bin a mufu ta hlawa ti chuan bin chu lai in pleta abun chuaka chu silfaya bela chumle atumani amai ro chu bela achun lu ma chuan uite chuan ama chu ron zar boy le in akor fual hak mor lama chuan aron sele ta chota pureya pikai li anga umek chuan mingkal sante enga tinge chawka thleng min lo la zui zel mai le iwa han ne tak ti pa in uite chu han nor son chu a han tuma amai ro chu uite chuan a thu sui chu angai poi mo lo hle a akor fuan pora chuan ala se betlat maya uite chu nor son tuma a han chet vel na lama chuan pleta bina da chu a thlau palta a chuada chuan atla dar ta vek mai ani
chu chuan pure chu ati thin ur zwa le ta em maya enga tinge mo ka thu sui ingai pui mo du reng lo mai le karila cham to lu tu kania tuna chuan ka ei tur po iron ti bo zau ta vek mai chu ni hi enga tinge min kal san du reng lo mai le ka ei tur te ka siam anga ya sin ti in avin ta tuara chutia thin rim taka han zui zo vele chuan a chen oma ama in nge chang chuan ama o nge mai chu a sheta a ninom lu tuk mai pitar khungai takin ngoi ve do te I ang bing cheng lu tuk hi ka hne to ni I ngoi ve thela vem ni ring deuh wa au vak reng mai I ninom to lu tuk ania tia aron soi ri chu a sheta a chuta chia chuan pure chuan a chen om nu pikai li alo ning em thin li a au vel alo hne em mai chu ama chu diklo chu ka ni ti ain sheta a pikai le chuan awi te har le chim om tak mai wang chuan har sanna alo tok reng chu ka ni ti te ama anga a hanum ta ka chuan a she chuak ta a chutia ati diklo chu ka ni ti a han sha chwa vele chuan chop le chila ama chu ama ina nge chuan lo om le tu in ama ba ngai chu alo ni le to bokani amai ro chu pure chuan adik lo jok ni chu adu lo em awang chuan ni lo ke hi dik lo jok kanimi alawani kha angel khan nin bum mai lom ti inama chuan atong mola chumi nuwa chuan silver phikok chu labun reng jong chuan pak lama akal le ta a paka thlen chuan a thu thleng ngai nat em maya nge mai chuan thole in chanchin bu chu chiar tumin a han kewa a chiar don chan chau tia chuan o a shile ta a mi panau pang ti mabok kha alo ni le a ti ma chuan pure ne na chuan khongai in min lo she thiam te kapu ka chang zor hi bom kha chau tal chu voin chu min le sang ve to sham ti in alo ngen le ta a pure chuan iwa han ni nom reu takem o ka du lawani ti ahma pu in ka shil to che kha enga tinge min lo zor le chen mai le ka du lo voi khat ka soi to chu atok via wani chu wangin kal son wan mai ro alo ti vin le ta to ara chutia a soi zo vele chuan mit khap kar le ka chuan pure chu tima mi panau pang tereu te maya chuan ama chu lo changin tima te ina chuan alo le der to bokani pure ya tuna tima nga ta chu tima khuma chuan alo mu a abula chuan tima nu ni tak mai nu chu aron kala tim thote aron ti a pureya chuan ami chu a han men chuan abul loka nu khongai thlang mel tak mai chau mel em li mel dol dang zet mai chu amuta a chu nu khongai thlang mel tak mai chuan pureya tima anga mek ne na chuan lo thote boite vo in chu kala nuam lo mai chu wangin chang zuar tur po in ka chua chok le theidon lo che ni hi nangma iwakal chua le mai angai do na ni aron ti a pure ya chuan chunu chu a en renga ma che thopo chu atum lem lova chunu khongai thak tak mai chuan khu deuh bur chung chuan man mo te boya man mo ngai ni a ani lo chuan chang tam tak isal man lo palang chang tam tak iron shal thei ni chuan kanin lua man te kan be ve thei to nga ani lo chuan in lua man pek tur kan ne lawani chuan kanin nei tu in ina changin min no chuak to mai do na ni ti ina a choi le ta a chong ba te chuan a chau melin a khu deuh bar reng boka chuta po chuan reya chuan ama chu diklo chu kani ti an che chuak le ta a chunu chu a khongai em awang le mi panau pang tima a hne na chang zwa thin tu chu alo khongai thlak le ni ti te a han sha ta ka chuan anu fa chuan alai na te mawang chuan amit tui alo luang tangia ngia ya adik lo zuk le ati swal tu zo ka ni ti a han sha chwa le vele chuan mit khap kar le ka chuan ama chu pa ka thu thleng se ya chuan alo thu le reng tu ni pure ya chuan tuna chuan mi panau pang chang zuar tu chu a khongai thlak le ni ti a sheta a chu wang chuan alo hau thin le alo hnut bo mai thin chu ain thiam lawa amit tuya alo la le ta a chuti lai chuan
mi panaupang khongai thlak tak mai ti ma chu pureyan a chang zor ti alo le sak le du lawa wang le alo haule wang chuan ril ru hnual em chung chuan alo kal son don me ka pureya chuan a han mu vele chuan a tho chuak ngal wata ti ma chu a zui ta a tlan pa chuan he champa min lo hak ti thil engemaw hril tur che ka nei ni ti in a aulum lom boka pureya a o chu hria in mi panaupang ti ma chu a dinga aron hoile ta a pureya chu abula chuan patlan phei watin abula chuan a thing thi a ti ma chu alaina te ma wang le achunga athil ti te wanga ain thiam lo em awang chuan mi tui tla zoi chung chuan akwa ta vong mai ani pureya che chia lo danglam ta thut mai chu mi panaupang ti ma chuan makati em awang chuan engma chui lovin ngoi rengin alo ena pureya chuan ka thiam pa te reuti khongai takin min ngai da mang che o atita a ti ma chuan apoi le nem kapu chang ingai na lawani chuan min le sakher angai le nem ti ina alo changa pureya chuan nilove chang chu ka ngai na lu tu ka lum tui ka ti lu tu ka chin chu wang chuan I chang zor zong kha awa in ka lo le sak ve kang che chuan aman po ka pi ngal don che ni a chuan nak tu ka po helai muna hian lo kal le la tuna irong ken za dang hi chang dang lo keng le la awa in ka lo le sak le ve kang che atita a chutia asoi zo chuan poisa tam em mai chu mi panaupang khongai thlak tak mai ti ma chu apetan ni chu vele chuan ti ma chu lo ma wangin amit tui alo tla vele ta thunga pureya chu kwa in abianga chuan a fop ta a chang zor zong chu awa chuan pureya hne na chuan ape a ti chuan om khotlai zui zel to lovin anu hne na chang a sha zo ve ka ni ti shilhlan a nga hlel em awang chuan man mo takin in lampanin atlan hong tanal nal mai ani ti ma hlim mel tak mai le alo ma wanga amitui luang te a han mo chuan pureya po chu lo ma wangin amitui alo luanga ti manu in poisa tam tak alo mu hona alo lom tur sia te a han ngai to phe chuan an chunga thil tha ti theya a oma wang chuan a hlim veng to mai ani chumini ala la chuan pureya chuan chang tam tak chu keng chung chuan a thenom nu pikai li in lam chu apan le ta a kongka chu a han ki ka pikai le chuan re lo te a chuan aron honga pureya chuan pikai hei itan chang ka rong ken sak che nia awai hin nei ve kang che tia soin chang chu pek a han tuma pikai le chuan makalo ti em maya enga tinge heti za chu atam mai ti in lak mai chu alo in thlashung dewa pureya chuan ma chi ka phala ka pe che lum I englawania han soita ila tun ma jong khan itan thinom tha kani ngai reng lauti ka sia a chuwang chuan inge na thu pha choi nan le ka ti dik lauti wanga ngai dam ka dil nan che heng chang ti hi ka ron pe che ni hi chuwang chuan in thlashung lovin awa hian la ro ti in a soita a pikai le chuan lim tak mai hian iwa han ngil nei tak em pure kalom lu to ke ati a pureya chuan lim taka lo ni var chung chuan he hi chu abul tan na chau alani zo kalom tia so yin chang chu apita a pikai le chuan lom taka lo la in pureya hne na chuan lom thu a soi non mol boka avoi ni na tan midang te chan puya anta na hlim na thlen sak tu ani le ta ka wang chuan pureya bo chu a hlim hle ni ama zunga panel lo le hlim mel pungai reng lo midang te soi sel ching em mai phun chiar tak mai pureya chu tuna chuan mingil nei le midang te chan pui nuam ti em midang te ta na hlim na thlen tu alo ni ve ta a mi panau pang re thei tak mai ti manen po chuan tuna chuan thian in kom nge tak mai an lo ni to ni angelin bu ta pe kha pureya chuan angai hu em a chuwang chuan a mu reng the na turin a chiting ruma chuan
alang zar lai taka dawhkana a hunga silver pheikhawk chu a han enchanga piang chuan midang te chunga ngil nei le that chhuwa a pawimawh zia te mi te kan soisel hmain an pheikhawk bun ang kan bun ve hmasak phut angai ni ti te a hriat chhuwa pha le thin ani ole tuna thon thu ngai nom tak mai kan ngai thlak ta ka chang khan ke ni po in zir tur pawimawh tak mai kan nei ka hria a mi tu po mai hi pathianin du taka siam a hmanga em te ve kan ni a chuwang chuan mi te hmu chi chin te mi te din hmun li eng har sat na nge an to po shelawa mi lo soi sela lo di riam chiam mai ti hi ke ni iswa ring tu ten kan ti mia lo turani ti han shi thar le thewila mi te ta na thil tha kan ti sak thei lawani po in an shi omna bel cha zwa tu le an nun ti shi om tu ni lo sham tu mila midang te chunga kan ngil neya mi te chunga that kan chu a an ta na hlimna le be zeina thlen sak tu kan ni hian ke mani po kan nun a hlim pha thin ani ole tu na chuan pathian thu ilongai thlang u thu fing te bung khatna chang sarina changa chang kwana thleng hian kan chiarange lalpa chi hi finna bola ani a nima sela mi a te chuan finna le zirtirna an hu chi thin ka fapa ipa zirtirna che chu ngai thala inu zirtirna che chu hoisan chu ilu tan pa chimoi tak anianga inghonga tan thi ang ani don si a lalpa chi tlat mai le kan nu le pa te thu o hi kan tam chunga ta na muingil na le mal som don na ni ti hi kan va in isi thar le chewang u